si bai ule voin chu lambak le alu kan ron bai do na alu he ti hian pum khathi ka khe vek to a hi lian lutuk lo khan kan chan do na ni tel mangin kan ron bai do na ti hian tuya ka lo cha do na ni ta hian tuilum ka le tuilum lo po kha aman thei thaw ani kan lo chuang so do na ni ti hian hei lambak hi kan thiana kan silfai vek to hi sei dewa lambak hi chu wang chuanin ti hianin kan chep bung ve dewa ni chuanin kan tel tur tomato kha palia siam don ka tomato tiang kan lo chananga anun lai hi eng em ka paya ti hian hi kan tui chuan po lo so ve to a alu kan chan sa kha kan zu thla ka chi achino hi ti hian alu hi kan lo chhum min ve deuh hlek don ani kan alu chhum po hi amin ve trep tong ti hianin gesi apa ngaya sang pa ngaya khan ka da reng ani high flame a khanin purun var hi zungli hi ka tel do na hi ti hianin kan deng ke sokonga hi kan kheng kan tel do na ni te purun var den ke sok hi chu arim te hi achuak tha a arim tui be ka zai phel top tel ai kha chuanin alu kan lo en don ani he amin thokat to a ta hianin lambak kan then fai sa kha tomato ti hianin alu hi kan zuk ti ke ve deuh don ani tel tlem ka zuk tela chuanin heta hianin
purun var den som kha atirim tui tu to ratan ka zuk tela ti hian ti hian kan bai chuan pawh kan lo du tok to nga kan lo off to ang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve dawn ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me